Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Civil Ruata. Chief Minister Pu Lalduama chuan Mizorama kawngpui siamtu Project Pushpak, NHIDCL leh PWD te chu inelna thianghlimin inel se a duh thu a sawi. Tun thla December ni 20 a Mamit District chhung West Phulpui bul Kuari chimina delh zinga mi Krishna ram ruang chu nimin khan lak chhuah a ni. India leh Russia chuan sorkar inrawn tawnna tur kum la chhunga hman tur an ziak fel. Vawiin khan Prime Minister Narendra Modi-a'n Chief Secretary te inkhawmpui New Delhi-ah a kaihruai. Chief Minister Pu Lalduhoma chuan Mizorama kawngpui siamtu Project Pushpak, NHIDCL leh PWD te chu inelna thianghlimin inel se a duh thu a sawi. Vawiin khan Pu Lalduhoma hi a pisa Project Pushpak Chief Engineer SP Kolipi leh a thawhpuite nen an inkawm a. Mizoram Project Pushpak ten hna an thawh mek te chipchiar takin a lem thlir chungin an sawi ho va. Chief Minister hian kawng enkawltute zawng zawngin an hnathawhna in a paltlang khawchhung kawngte ngaipawimawh Hmasa se a duh thu a hrilh a, Project Pushpak te, NHIDCL leh PWD te inkarah inelna thianghlim awm se duh thu te pawh hrilhin an thil dil te chu ziak a theh lut turin a chah a ni. Project Pushpak te hian an kawng enkawl mek hmun thenkhat a Mizoram PWD enkawl kawng lo tla zep te chu an kut a hlan ni thei se An tan hnathawh a awlsam zawk bakah a chhawrtu mipuite tan a tha zawk nia an hriat thu Chief Minister hi an hrilh a. Champhai leh Dungtlang inkar kawng kilometre 58 a thui te, Dungtlang leh North Vanlaiphai kawng Thekte paltlang KM 24 te chu an kutah awm thei se an duh thu leh Sairang leh Tuipui Bari inkar PWD kawng tlazep awm te an hnena hlan thei ni se an duh thu an sawi bawk a ni. Project Pushpak hian Mizoramah kawng 10 an enkawl mek a, an zinga pali hi an thawk zo tawh a, a dang pali hi hnathawh mek niin pahnih dang chu lei dawh tur a awm avangin ngaihchan mek a nih thu an tarlang a ni. Tun thla December ni 20 a Mamit District chhung West Phulpui leh Pukzing khaw inkar Kuari chimina delh zinga mi Krishna ram ruang chu nimin tlai thim hlim tlai dar nga vel khan hmuh a ni a. Heti hian mi pahnih ruang hmuh tawh niin mi pakhat ruang zawn chhunzawm mek a la ni. Nimin tlai dar nga vel khan Kuarin a chim hnan mi pahnih la zawn mek zinga pakhat zawk Helper Labour Krishna Ram kum 41 mi Rajasthan a cheng ruang chu hmuh a ni a. Nizan dar sarih leh a chanve khan phul dungsei damdawi in thlenpui niin Damdawi in ruang dahna hmunah dah a nih hnuah vawiin khan postmortem a ni tawh a, mahse an khaw lama thawn thlak a la ni lo. Ruang la hmuh loh zawk excavator operator Suresh Kumar Jat ruang hi zawn leh mek niin nimin tlaia ruang an hmuh tak nen hian a awmna a inhlat loh an beisei a, ruang hi hmuh vat an inbeisei a ni. West Phulpui ram chhunga Kuari chimna hmunah hian vawiin lamah pawh khan Incident Commander West Phaileng SDOC leh SDRF te pawh an kal a ni. Puan tawh thin angin tun thla ni 20 khan West Phaileng leh Marpara inkar kawngpui siamtu SLT Infracon Private Limited ten Kuari atana an hman Pu Zothanga Kuari, West Phulpui leh Pukzing khaw inkar ami chu chimin hnam dang mi pathum te chu a chim hnan a. Kuari in a chim hnan zinga pakhat chu Kuari chim tuk December ni 21 tlai khan a ruang lak chhuah a lo ni tawh a ni. AH an Veterinary Minister Pu Si Sawivunga chuan ram leh mipui tana a tha tur a nih chuan engkim a tih tur thu a sawi. Vawiin khan Pu Si Lalsawivunga chuan Vaphai khua Veterinary Dispensary a tlawh a, thawktute nen inkawmin hmalakna hrang hrang te a hmunah a en zui a. Minister chuan Veti Department chu kut hnathawktu tam tak leh state intodelhna tura Department pawimawh tak a nih thu sawiin Department chu a tangkai dan tur ang taka siam thar leh turin sorkarin theihtawp a chhuah tur thu a sawi. Sorkar policy chu mipui lam hawi a nih ber thu leh ram leh mipui tana a tha tur a nih chuan engkim a tih tur thu a sawi a. Minister chuan ei leh bara intodelh chu sorkar thupui ber a nih thu leh chutui laiin ran vulh ten hriselna tha tak an neih theih nan leh sa hrisel leh tui hnai tak an neih chu department mawhphurhna a nih thu a sawi a. Department chhunga thawktu indaih lohna chungchang sawiin doctor leh ran enkawl lama mithiam mamawh ang ang la turin a tah tawlh a, hmalak zel a nih tur thu a sawi bawk a ni. Veterinary Dispensary Vaphai ah hian thawktu pahnih, Veterinary Field Assistants, VFA, pakhat leh peon pakhat an awm mek a ni. Tukin khan Adviser to Chief Minister Doctor Lorraine Lalpekliana Chinzah chuan Lawngtlai khawpui chhunga Ianglai Association, YLA, Branch hrang hrangte hnenah Oxygen Concentrator a hlan. Doctor Lorraine Lalpekliana Chinzah chuan thil pek hian mi harsa zawkte a thlen beiseina avanga pe a nih thu a sawi a, YLA hruaitu kalkhawmte chu ram leh hnam tana thawhpuiah a sawm a, Oxygen Concentrator chu a bial Lawngtlai East Assembly biala Khaw hrang hrangah pek chhunzawm an tum tih a sawi bawk a ni. Central YLA President Pu HC Lalruatpuia chuan YLA chuan an mamawh em em mai hmanraw tangkai tak mai Branch YLA ten an dawng thei chu lawmawm a tih thu a sawi a, Lawngtlai East mla chu duhsakna a hlan a ni. Oxygen Concentrator te hi Doctor Lorraine Lalpekliana Chinzah, Adviser to Chief Minister hmalakna a India Formosa Foundation kaltlanga hmuh niin India Formosa Foundation aiawhin Pu Jonathan-a'n thu a sawi bawk a ni. Vawiin khan Aizawl District-a VBSY Awareness Campaign thawh ngahna chu sum suih thiak Muthi leh Samtlangah te kalpui leh a ni a, Information Education and Communication, IEC, ven pahnih tirh chhuah a ni. He buihpui thlaknaah hian sorkar laipuiin a kalpui ruahmanna hrang hrang mipuite hnenah aurinna hmangin puan chhuah a ni a, IEC material te sem a nih bakah IEC ven hmangin ruahmanna hrang hrang video mipui hmaah chhuah a ni bawk a. VBSY Awareness Programme-ah hian India Post te, Agriculture Department te, Health and Family Welfare Department te leh Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department ten sorkar laipui ruahmanna an kalpui mek PM Kisan te, PMUY te leh Ayushman Bharat Yojana hnuaia mi thahnem tak an ziak lut a, sorkar laipui ruahmanna chungchang leh hamthatna hrang hrang mipuite an hrilhfiah bawk a ni. Akashvani Aizawl chuan hamthatna dawng mi engemaw zat a kawm a, social media lamah en theih tura chhawp chhuah a ni. Khawlian khaw kum zatlin lawmna kharna leh haw runpui December ni 22 kua huaihawt chu vawiin khan Khawlian khelmualah hman a ni. He hunah hian Minister hlui Doctor H Thansanga leh Khawlian Pahlun Pu Laltuahkhuma te chu uaptu khuallian niin Khawlian mipuite Centenary chibai bukin thu an sawi a, District Child Protection Officer Kolasib District Doctor David Zaitinvawra, Khawlian VCP hlui Pu Kemanga, Khawlian Teachers Association Vice President Pu Laldawngzuala leh KCCOC Information Secretary Pu E Laldinpuia ten thu an sawi bawk a ni. Vawiin khan Saitual yma chuan an kum sawmngatlin Champhaphak Golden Jubilee chu Banabuk, Saihmar tlang Saitualah an hmang a, he huna hruaitu OB hmasa ber la dam zinga mi Pu Laithangzuala Keifang chu khuallian niin Jubilee lungphun a hawng a, khuallian chuan yma chu ram pumah a din chho avangin Saitualah pawh din tul tihna a lo awm avanga din a nih thu a sawi a, yma hmalakna leh zel tura hruaitu tanglai mekte chu duhsakna a hlan a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. India leh Russia chuan sorkar inrawn tawnna tur kum li chhung 2024 atanga 2028 thlenga hman tur an ziak fel. Hei hi ei leh bara hmasawnna tur te, chakna thahrui energy lama insumdawn tanna tur te, inkalpawhna tur te, sipai lama thawhdunna tur te, mipui leh mipui inpawh tawnna lama hmasawnna atan te a ruahman a ni. He inremna hi Russia External Affairs Minister Doctor S Jaishankar-a a zin chhung a zia a ni a. Minister hi Russia External Affairs Minister Sergei Lavrov nen Moscow-ah an inkawm a. India leh Pacific ram chungchang te, Ukraine chungchang te leh Israel leh Gaza indo chungchang te chu an thukhel zingah a tel a ni. S Jaishankar-a hian Russia President Vladimir Putin bakah an Deputy Prime Minister Denis Manturov pawh a hmu bawk a ni. India leh Russia hian India rama Kudankulam Nuclear Power Project bun chungchanga inremna pawimawh tak pahnih an ziak fel bawk a ni. Vawiin khan Prime Minister Narendra Modi-a'n Chief Secretary te inkhawmpui National Conference of Chief Secretaries chu New Delhi-ah a kaihruai. He khawmpui ni thum aw tur hi nimin khan tan a ni a, tun tum hi hetiang khawmpui an hman kum thumna a ni a, a tir ber chu kum 2022 June thla khan Dharmashala-ah nghah a ni a, A vawi hnihna chu nikum khan January thla Delhi-ah nghah a ni tawh bawk a ni. Chief Secretary inkhawmpui hi sorkara intah luh leh zualna tur leh sorkar laipui leh state sorkarin inkungkaihna tha zawk an neih theihna tura buatsaih a ni. Lemchang thin DMDK hruaitu Vijaykanth chu Chennai-a mimal damdawi inah Covid 19 vangin tukin khan a thi. DMDK headquarters thuchhuaina sawi danin Vijayakanth hian Covid 19 hria kaia ventilator hmanga thawk tir a ni a, hetianga a awm hnu hian a thi zui ta a ni. DMDK hruaitu Vijayakanth hi film industry-a a sul sutu pakhat a ni a, Tamil cinema-a hnuhma thahnem tak nei a ni. Tamil Nadu Legislative Assembly-ah kum 2006 atanga 2016 chhung khan member a ni a, kum 2011 atanga 2016 inkar khan Assembly-ah eptu lam leader a ni tawh bawk a ni. Chanchin thar puan tih tawp hmain chanchin tlangpui. Chief Minister Pu Lalduhawma chuan Mizorama kawngpui siamtu Project Pushpak, NHD, CIL leh PWD te chu inelna thianghlimin inel se a duh thu a sawi. Tun thla December ni 20 a Mamit District chhung West Phulpui bul Kuari chimin a delh zinga mi Krishna Ram ruang chu nimin khan lak chhuah a ni. India leh Russia chuan sorkar inrawn tawnna tur kum li chhunga hman tur an ziak fel. Vawiin khan Prime Minister Narendra Modi-a'n Chief Secretary te inkhawmpui New Delhi-ah a kaihruai. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.